Thawnthu kan lo ngaithla leng a, a hma lampangah han Pathian eng emaw zat chanchin te kha kan ngaithla tawh a, tin Thor chanchin te pawh kan ngaithla bawk a, kan ti ta sa sa, tun tumah pawh hian Thor chanchin kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasain ka channel te in lo la subscribe loh chuan khawngaiha min subscribe sak turin ka rawn sawm che u a ni. Le kan thawnthu ngaihthlak tur hi Thor zinkawng ropui tak chu tih a ni. Tukhat chu Thor chuan Loki hnenah chuan milian ho ram Utgard-a a kal duh pe leh duh ve loh te a zawt a. Chutah chuan a tuboh thil ti thei tak nen chuan Asgard hmelma sual tak te chu va beih a tum a ni. Loki pawhin kal ve chu a lo phur khawp mai a. Tichuan an pahnih chuan Thor-a tawlailir kel pahnihin a hnuh hmang chuan an kal ta a. An pahnih chuan an zin dun fo thin a, chuvang chuan Asgard mite chuan tun tuma an chhuak dun pawh hi hla taka zin tur an nih reng an ring lo a ni. Chutia Thor leh Loki te an tlan pah chuan an tawlailir tak mai chu a ri chhuai chhuai mai a. Tlang velah te chuan khawpui ri a siam a, a ri dur dur mai a. Khawvel kan awmna Midgard hnuaia mite chuan ri dur dur chu an lo hria a, khawpui han rik rin zia chu a rik hian a ri rum rum mai nih hi an ti a. Tlai lama lo nih chuan chu mite pahnih chu lo nei bite inah hian an tawp ta a. Thor chu a tawlai lir atang chuan a chhuk a, chu in kawngkhar bulah chuan a va kal a, zana an riahna tur a va dil a. Kawngkhar lo hawngtu pa pakhat hian pindan chu lawm takin ka pe ang che u, mahse eitur engmah kan nei lo ania, a lo ti a. Thor chuan, Chu lam chu lungngai duh suh, eitur lampang chu kan lo buaipui mai ang, a ti a. Tichuan lo nei mite inah chuan Thor leh Loki te chu zan riak tur chuan an lut ta a. Inchhung an han luh chuan chu pa nupui leh a fate pahnih, mipa leh hmeichhia te chu an hmu a. Thoran a kel pahnih a talh chu mak ti tak mai hian an en thap mai a. Chutah an tlai chaw tan chuan a siam ta nghal a. A siam zawh chuan in duh tawk khan ei rawh u, mahse a ruh te hi pakhat mah ti tliak lo ula, kel vun pahnih chhuata ka phah ah hian in dah zel dawn nia, a ti a. Chutianga Thorin a sawi chu mipa naupang thial fe chuan mak a ti hle mai a, engtia chutia sawi mai nge a nih tih te chu a ngaihtuah a. A chhan pawh kel bawp chu a ei atan a la a ei atan a la si a, a ruh chhunga a thling nem tui tak ei tur a han tih keh chu a pawina awm a hre lo va. Mahse tuk zingah chuan mipa naupang chuan a theihnghilh leh ngai tawh loh tur zirlai a zir ta a ni. Chumi hnu chuan lo neitute nupa chu an mang tha a, an tawlailir hnuktu kel te chu an lo enkawl turin an hnutchhiah a. Tichuan an pali chuan ke in an chhuak ta a, a chhan pawh ke a kal chu a fuh ber dawn a, a lan vang a ni a. Zan a lo nih chuan ramngaw dur khup mai hi an thleng ta a. Chulaiah chuan mel tam tak chu an kal vel a, chutia an kal lai chuan in pakhat hi an hmu ta hlawl mai a, chu in lah chu a lan dan a mak hle mai a, a hma lam a kawngkhar chu zau takin a inhawng a, chuta tang chuan pindan zau tak mai hi a lang thei a, a vei lamah chuan pindan zim tak hi a awm a, kawngkhar pui ep chiahah chuan pindan zim tak tak pali hi a intlar phei bawk a. Chung zinmi pali te chuan ramngaw karah chuan in zawn an nei a, mahse chulai hmuna hahchawlh theihna tur hmun an han hmu chu an lawm hle mai ni. Tha taka chawl hahdam tur chuan an mu ta a, zanlai a pelh hnu deuh lawkah chuan rum ri leh thawm mak tak tak mai hi an hre ta a, lei te chu a nghawr dur dur mai a. Thawr chuan a kalpui te chu pindan piah lama awm turin a kaltir a, ani chuan a tuboh chu kengin Kawngkhar bulah chuan a ding a, vengtu ven hna a thawk a nih chu. Khua lo var chuan zan lama thil thlen chhan kha hre turin a chhuak ta a, thui pawh a kal hma chuan milian em em mai leia lo muhil hi a va hmu ta a. Thawr chuan chu milian hnar hnar chuan lei a ti ngawr a ni tih a hre ta a, zan lama an thawm hriat pawh kha ni ngeiin a ring bawk a. Chutia en reng lai chuan chu milian chu a rawn harh a, Pathian hnenah chuan, Haw, ka rin dan chuan nang party reuh te hi an sawi ka lo hriat fo tawh thin, thawr chu i ni ngei ang. Mahse, tak takin heti taka te nih hi ka lo ring ngai lo va, tunah ni a lo chhuak tawh bawk a, ka kal tawng e. Mahse, khawiah nge ka kut kawr lehlam hi? Aw, lei hi awm e, a ti a. Chutih pah chuan chu milian chu a kut kawr chhar tur chuan a kun ta a. A kut kawr chhar tum chu chung zin mi pali ten zan an riahna in ngei mai kha a lo ni a. A kawngkhar hma lam lian zet mai chu a kut a rawlhna lai a lo ni a. Pindan zim tak tak pali te chu a kut zung tang rawlhna tur te an lo ni reng mai a. Chutah Thor hnenah chuan, Ka kalna tur lama kal ve tur i nih chuan ka rualin lo kal ve thei ang, a ti a. Tichuan an pahnih chuan nilengin an kal dun a. Mahse mi chak Thor tak ngial pawhin chu milian kal ruala a kal chu harsa a ti kher mai. Zan a lo nih chuan awk kung lian tak bulah chuan milian chu a ding ta a. Thor hnenah chuan, Ka mu dawn a, in ei pawr i duh pawhin hei ka ipah hian a khatin eng eng emaw awm e, a ti a. A sawi zawh hnu lawk chuan a muhil a, a hnar ta kuk kuk mai a. Mahse Thor chuan ei tur la chhuak tura milian pa ip hawn a han tum chuan a suihna hrui chu a phelh thei ta reng reng lo mai a. Chu chuan a ti thinrim hle mai a, a chhan pawh milian chuan an pahniha an ei tur pai ve ve te chu a ipah a khung khawm vek si a. A kianga chu pa ruangam lian zet mai mu chu a han en a, a chunga a fiamthu thawh dan ngeiawm tak te chu a ngaihtuah a, chutah a magic tuboh chuan a vawm ta a. Milian chuan mut chhuak tih hriat fahran hian hnah in mi rawn tlak em ni a? I tlai chaw chu i la ei na nge? A, engpawh ni se, ka mu leh dawn a nia, a ti a, reilo te ah chuan a hma ai mah ring chuan a hnar leh ta kuk kuk mai a. Thor chuan a tuboh chu a hma zawng aia nasa chuan han hum a, milian chu a han chhu leh chawrh mai a. A lan dan atang phei chuan chu milian chu a thih ngeina tur hi a ni a. Mahse a mit chu a rawn nuai nawk nawk a, Ka luah hian vaimimin min rawn tlak ni maiin ka hria, a ti duh chauh va. A sawi zo chauh vang tihah chuan a muhil leh ta nghal a. A vawi thumna Thoran a theih tawp a na tuboh a han vawm leh chuan a chalah a fuh niin a lang a, a lu chu hmuh theih lovin a inphum vek hial a. Mahse milian chuan lu chung zawnah lu chung zawn thingkungah khian sava ho an awm a nih ka ring. A hmulin min rawn tlak niin ka hria. Thor, i harh em? Kal leh tawh mai la thain ka hria. Utgard lamah i kal dawn a nih chuan kawng ka kawh hmuh dawn che ania. Mahse, in lamah haw zawk la, chu chu ka thurawn che a nih chu. Utgard-ah chuan kei ai lian zawk te i va hmu dawn si a, a ti a. Thor chuan a rilru a siam tawh a, kal zel chu duh a, engmah in a rilru thlak tir thei lo vang. Chhunah chuan thian zaho pali te chu milian kawng kawh hmuh zawh chuan kawng hran an zawh ta a. Thui tak pawh an la kal hma chuan Thor chuan an hma a khawpui lian zet mai lo awm chu a hmu ta a. Reiloteah chuan Utgard khawpui milian hlawm tak tak te awmna chu an thleng ta a ni. Bang sang takin chu khawpui chu hual mah sela Thor leh a kalpui te chu gate bar karah an put lut ru thei ta a. Lal in an va thlen chuan kawngkhar pui chu zau taka inhawngin an va hmu a. An va luh chuan a chhungah chuan milian te lalpa chu a lo thu a, Utgard Loki chu a lu berah a thu a nih chu. He milian lalpa Loki hi chu Asgard-a mei pathian harh leh chim awm zet Loki an hma ding nen chuan an inang hlo hle mai. Chung mikhual pali te a lo hmuh ve leh chuan milian lalpa chuan, Eheu, hei chu Pathian Thor a ni ngei ang. Thor, heti taka te i nih ka lo ring hleinem. Mahse i lan ang ai chuan i chak viau mai thei a. Awle, kan dawhkan in rawn kil ve hmain i chak zia tih lana tur min hmuh tir phawt tur a niang, a lo ti a. Loki-a chutih lai rilṭam em em tawh mai chuan midang zawng aia tam a ei theih tur thu a rawn sawi ta a. Lalpa chuan milian zinga pakhat chu kova Loki hnenah chuan, Ka mite zinga pakhat aia tam i ei thei pakhat, chumi aia tam i ei thei a nih ngat chuan ropui takin i chak kan ti thei ang, a ti a. Tichuan taikuang an rawn chawi lut a, a chhungah chuan sa a khat tlatin an dah a. Taikuang chu ran chaw pekna kuang lian tak ang hi a ni mai. Tichuan Loki chuan a hmawr lehlam atang chuan a ei tan ta a. Milian pawh chuan a lehlam atangin a lo ei tan ve bawk a. An pahnih chuan a lai chu an ei thleng rual a, mahse Loki chuan a sati chauh a ei laiin milian chuan a sati bakah a ruh te, a chek hnawk zawng zawng te chu a ei tel vek zel a. Chutah mipa naupang Thialfea lo neitu fapa. Chet hun a lo ni ta a, ani chuan an zingah chuan a tlan chak ber a nih tur thu a rawn sawi a. Lalpa chuan, Iau, ka mite nena in intlansiaknaah i chak ber chuan a ropui ngawt ang le, a ti a. An tlan hmasak ber chuan Thialfe chu eng emaw chen a hma berah a tlan a, an thlen dawn tep chuan an rawn tlan pel a. An tlan vawi hnihnaah chuan a hma aiin a tlan chhe zawk a. An tlan vawi thumnaah phei chuan milian a tlan thlen tawh hnu pawh chuan a chanve vel chauh a la tlan a. Mahse Thor chu a kalpui ta chak lo avang mai chuan a beidawng duh lo va, tui ininsiakah a cho ve ta thung a. Lalpa chuan tui inna seki sei tak hi a rawn la a, ka mite chuan vawi khatah an tlak pawp thin a, an tui a hal viau a nih chuan a chang chuan vawi hnih emaw vawi thum emaw te pawh an dawt a ngai thin tho, a ti a. Tichuan Thor chuan seki sei tak chu a hmui ah a han chuk tuah a, a han lem khawlh mai a, a inzo nghal ngei hian a inhre bawk a. Mahse mak tak maiin a han en chuan inches tlem te chauh chuan a lo phai deuh chauh mai hi a lo ni a. Seki chu han lek kang leh a, hemi tum hi chuan inruah ngei a inring tawh a. Mahse a hma aiin a inhnem bik chuang hauh lo mai. Lalpa chuan, I la inbang hnem hle mai, a lo ti a. Chu chuan Thor chu ṭan a lak tir sauh mai a. Mahse, awmzia a awm lo. Seki mi chu a inzo thei reng reng lo mai ni. Chutah Lalpa chuan ti el tak mai hian, A, kha, i lan ang ngawt chuan i lo chak lem lo a nih kha. Thil dang han tum leh chhin duh te i nei em? a ni ti vel a. Thor chuan teh reng mai, I duh apiang a ni mai, tiin a lo chhang vat a. Lalpa chuan, A nih chuan tun tumah chuan thil awlsam deuh tih tur ka peng che. Ka rin angin i lo chak lem bawk si lo va, he zawhte hi chhuat atang hian pawmkan han tum teh le. Ka mite tan chuan naupang infiamna ang lek a nia, a han ti a. Thor chuan zawhte chu pawmkan tum chuan a han ban a, mahse a keh pakhat chauh chu a chawi kang zo ta mai a. A tha zawng zawng nena chawi kan tum chu a ni ngei si a. Lalpa chuan, A, khatiang bak kha ka beisei lo reng a ni. I chakna i chhuang ve em em a, mahse min hmuh tir tur i nei mang si lo va, a ti zui a. Thor chu a thinrim ngei mai. Chutah a chang fel fawl hian, Inzinga a tu ber pawh min cho in awm chuan insualah ka cho e, a ti ta a. Lalpa chuan hall chhungah chuan Thor beitu tur, a tiapui deuh tur, a te lam zawngin a han hawi kual vel a. Chutah, Ka mite zawng zawng hi an lian lutuk vek si a, kan hmeichhia te zinga mi ka koh mai a ngai ang a, a han ti a. Rilotea chuan Pitar zangkul tawh hi a rawn bai lut awih awih a. Thor chuan chutiang ang beih chu eng tham a nih a ring lo va. Mahse, an inbei rei tulh tulh a, Pitar chu a chak telh telh mai a. A tawpah chuan Pitar chu a chak zawk ngei dawn tih a chian tawh hnu chuan Pitar chuan chhuatah chuan Thor chu a theh thla thuai mai a. Lalpa chuan tawp turin a lo ti ta a. Tichuan Thor leh a thiante chu dawhkan kil ve tur chuan an sawm ta chauh a. A tuk zingah chuan tukthuan tui tak an ei zawh hnu chuan in lam panin an haw leh ta a. Utgard Loki Lalpa chuan an khawpui gate bul thleng chu a rawn kalpui a. A kalsan dawn chuan Milian hneh chu i rin anga awlsam a ni reng em? tiin a han zawt a. Thor chu a zahna pawh thup tum lo khawpa mi dik a ni bawk a, Lalpa hnenah chuan, Awlsam lo ve, ka ti hlei thei lo khan min ti hreawm zawk a, ka hlawhchham hnu atang phei kha chuan ka chak lohna ah min nuihzat dawn a ni tih pawh ka hria, a ti a. Lalpa chuan, Ni lo ve, kan ram chhungah i awm tawh lo bawk a, i thil hmuh atanga thu dik tak zawk chu ka han hrilh ang che. I lo luh leh tawh lohna turin ka inring reng tawh dawn a ni. Kan vai khan min bar a kheih khawp asin. Khatiang khawp khan i chak tih kan lo ring phak lo va. Chuvang chuan i chak loh nan ka magic ka hman pha alawm. Ramhnuaia milian i tawh hmasak ber khan nangmah leh amah inkarah khan tlang kha dah lo sela chuan i tuboh khan i that ngei ngei ang. Loki kha thil ei thei tak mai a ni a. Mahse mei nen ka inel tir a nih kha. Tunge mei aia ei chak zawk thei reng reng ang ni? Mipa naupang kha. Tlan chak tak mai a ni a, chuvang chuan hneh theih tur hneh thei tur chuan ngaihtuahna nen ka intlansiak tir a ngai ta a. Ngaihtuahna aia chak eng nge awm thei ang ni? I tui inna seki kha, kha kha tuifinriat a nih kha. I han in khawlh mai kha chu Midgard mite pawhin tuifinriat phai kawk mai kha an lo hmu lawm. Pawmkan i tum pawh kha zawhte tak tak a ni lo va, Midgard rul a ni a. I han pawh vel khan i pawt thui si a, a inchelh nghehna kha a thlah hman tep alawm. Chuan i inbeihpui pawh kha tar kum i bei a nia, tunge upatna kum chu kal ka hlen thei reng reng ang ni? a ti a. Chutia a sawi zawh chuan a bo ta nghal a. Thor chuan a han en kual vel a, Utgard khawpui pawh chu a lo bo daih mai a. Tichuan ngawi rengin an kal ta a, mahse thil mak tak tak mai te chu an ngaihtuahnaah chuan a awm a. Chutiang chuan Thor leh Loki bakah mipa naupang leh hmeichhe naupang te chu in lam panin an haw ta a ni. Awle, kha zawng kha a ni e. Tawk ta.